Hello, chỉ bài viết của lệ. Chuẩn tế phán sẽ work station intana thulom man rung thene. Ketia kan muang hian kitchen cabinet te working closet te ponita se amuna nok tam ngai lo turin workshop lama. Kan siam felsa veka workshop siam felsa chu Inchhung ani ni khatlek nok omin kan ron fit theita akhu nok thak zol pui pe chu workshop lama kan ti felsa veka wangin abi takin inchu in lo lai renovation ti duta na te pe chuan thulom tak ani ome. Te chuan tuna kan muang hian heng te po hi workshop lama kan siama workshop lama kan siam sa chu amuna tian laser te nena kapin uluk takin kan rem fela kan fit puma. Te chuan kitchen cabinet bi ka chuan granite bi ka hi amuna ti chel ngai dawani wang hian hian in kemin khu hi chu siam velo thei lawa maro chu hemi bi ka po hian tuna kan khol nei thara pe chuan in se om tura om to don lawa chumi pialam panga chuan hemi chung po hi ni khat chawani wang hian in til ha thak ani tu ti ta na om lawa rem pom hun chung le rem fel hun chung te hi ani maya bot kat khu ka khrum rum se om te om chi kha thla thla in tho chil ngai kha om lawa rei bera kar khat chungin kan zo fel vek theya cabinet hi chu workshop lama kan lo siam sa to thin wangin Inchhung abi takin renovation ti duta na tangkaya tin Inchhunga kan vil chil man lo pe chuanin in sathar te ta na po hianin workshop lama kan lo siam fel sa mai khanin rem pum huna ta na ol sam bi ke mema in vil chil le engemo in en pui ngai ang chi tam tak tu rakha workshop lama kan lo ti sa chon drawing nei fel sai na ti thei vek to kami wang khan in en pui ha thak le vil ngai kha on tlem em chu atangkai na lai te po ni oma tin tuna kan kalpui dana hianin heng kan cabinet siam turamo almera te working closet te tiang chi poloni ta sela ani tutena indu dan tur mil khan budget kan siam puya te chon drawing te kan siam sa veka drawing mil khanin le ahun tur mil khanin ti khanin kanan ro man hota chumia andu dan ang lung suk na sa nani huna chuan workshop lama kan lo siam sa te chuan amuna chuanin nok le bal tur kha atlem em to a chu tangkai vena tuna kan kalpui dana hi Inchhung siam du ta na thulom om tak ani thei oma tin bot man bi ka hianin kitchen cabinet bi ka chuanin tui nong thei te ni wang hianin PVC board hi bi ka kan mang deuh thin bi ka achan pakhata chuanin Inchhung renovation ti du ta na pe chuanin in te lo rit to thina wang hianin man ro rit deuh man lo te lo du om ve to thina chumi wang chuan PVC board ho hi chu board jang deuh te lo nia kan mang thin ta mi tam tak chuanin a khong lo deuh em leo ti te po ngai dan mai thei ma ro chu board tam tak a chuan a khong lo deuh zong ngai a zan te po zan wangin chu ti role ro chuan khong lo wang hianin a kop zat la tur khop ang chi te chuak mai turang chi te hi chu om bik lo ni lo thon om bik lo ni ti lai kha kan sei do a tin eng PVC board bi ka hi athat em chu hei ka mang ve nan tanul ta cabinet som ni chuang a chuan kan mang ve to ta chat chuanin complain an om lo pia lama chuanin mizo Inchhung a chuan atangkai na bi ka chu thil hote ang lang chuk chu kan boina thin tam tak hi board dang tam tak a chuanin om du ang reng khop maya mar chu PVC board bi ka hian chuanin ông ngay lâu cái tiếng mà này tại vì cái chuyện cái xiêm tổ hoa Inchhung te cái thằng visit lệ trình hianin chụp chụp này hian ông ngay biết lâu mấy hay đủ ông khóc mấy cái bên bị cái ta nạp hay cho nên le in ta na tur lam te ni wang na ti thiang lim bik ebe ma chu PVC board bik adu om na lai te pachuan sei tel ve rim bok ani chu ti chuan hemi kan hu lai hi chu acrylic te akong khara in man tel ve kan wang in rong ka ngai om lem lo ta ti chuan achung rim rim board dang ho board thade waterproof te po om to ta rong ka ngai chi te lo om ta chu ta ka chu Inchhung rong ka chil ngai om te hianin ani tu te ta na te po thak em bik em ma expenditure ati tam rim rim chu thusan lo ni se ta chuan in rong ka ngai lo tu rai te board var sa han man te po hi athat ve ring na lai te po ni bok ta tin working closet tiang chi ate pe chuanin bot var MDF bot var ho de po hi kan mang ve thau ta rong ka ngai lo theng kha chung rong ka ngai lo hi ti the ram chuanin adu om ve a chumi pialam panga chuan kan budget ina atin chuanin mai ka bela ka tiang te po kha lati ve zel thei boka kan budget milang khanin ki ma ka ro man the ni ti lai kha kan sathiamin ka ringa tin kitchen cabinet bik tak a hen chuanin thil har hau tak ve de om lai a chuanin amuna granite kat ngai om hianin kemin thil boi thak de nok khu du a hi chu siam ve de hlek ta hetlai hian ni deuh mai ta chu tiang lo pe chuanin bot kat khuk ngai ang chi te hianin kan kalpui to len lo workshop a ha thak zong kan lo ti to sa wang hianin Inchhung abi takin renovation ti du ta na chuanin ha dam thak em bi kani ti lai kha ino hret sakula Inchhung siam ve du anok le bal ngai thelo te ta na chuanin thulom om tak ani thei ome ti chuanin tuna kan cabinet siam bi ka hi chu cabinet kan siam ve to chuan budget sang pol tak ani oma tunai chuanin hei ready made ho ati pe chuan noi som pathum noi som panga noi riat noi som ti man te kha om fur to ni tuna kan siam lai hi aman zat hi ka soi chelo nga maro chu noi som pathum budget ho hi kan el phak ani aza hemi hianin ti lai kha kan han sei do kan sen so chuanin chung chu han thleng tek lo ni ti ka ro kha chu kan thiamin ka ringa maro chu noi som pathum budget an siam ho ready made tam tak hi kan el ve nga mai ti lai kha kan han sei lo ren phim ni bok chu ti chuan working closet te polo ni ta sela workshop kan siam sa ve ka huna kan han rem pum maya ti khan amuna ti tur nok le akhu shom deuh kha om lo khanin tunai chon ti zel thei to ta tin PVC board man hianin tam tak chuanin hei arin om lo deuh em o ti te kha ngai dan te polo om ve te nga ma se tuna kan hu lai te po hi chunga hianin ke ma po hi ka kal kwala kalon vek nga mani palin ve ta kan ne min dol veu ni chunga chon lo thon om lo lai zona hian ti lai kha kan han soi ni ta box sela maro chu ti role ro chuanin asiam tu kha kan poimo ve thawa mi tam tak chuanin siam dana ang kha experience kan nei tam lo na wang te po ni ve te anga lo thon om dewa chunga lon lek pongam om mang lo te po kha om ve te ya chunga chu
thil om thei ni amar chu ke mani siam bi ka hi chu pateng pakhat hi chu chunga du to ka kalkual ngam hian min dol viau ni ti lai kha kan sai tel ve boka ti chuan eng ang cabinet siam tur hian mamo ve kan om chuan inchung ti nok mi lo kanin kan siam sak thei chawa workshop lama kan lo siam fel sa vek ngai du ang drawing mil kan drawing kan siam sak sa vek kan drawing bi ka hianin tun lai pe chuan in hei software thadeu de om to ta drawing moi da on sap choka siam quality kha that le si lo chuan in om je chu nei lo ve kop maya maro chu drawing hetia kan tum dan ang min guide chok tu turang me kan siam hianin free kan siam sak maya drawing fee kha kan la ve lem lawa maro chu drawing moi du de chu tu ro chu hun sen tamangai ve wangin a thon to pa siam kha thil thei khani bik lo wangin drawing hetia en nom tok ang vel hianin kan siam ve mai thina chumia chuan a fi kan la ve lem lawa maro chu kan thil siam tur ang mil khanin kan siam sa ve vek ta drawing kha chumia ni tu te lung thluk na sa nang chuanin ataka hi kan siam chok thina ni ti lai kan ta sela ti chuan tuna kan cabinet ho bi ka hi chu ti hianin kan huang hianin a chunga hian lai thi kan fit ka ko khar kan khar rol hianin lai ta hetim ve le maya chuanin hon rolin eng le mai ni chumi tur ta na chuanin wiring ka kan kal tir sa ve ka chunga hianin fel fai de na ma a chet pal po a thakol sam de tur si kanin kan da kan ho en chinanga eng la chung hote eng poi motor lai chuar chung kan da poi motor lai de si tian eng chen hung gar pen nan ta tri han lak le ti vel dona function khan no bi ke mem dona chuan tuna kan huang hianin heng kan cabinet bi ka ho he chu aman ro hi thalom ko maya a fel le hetis ti vel te kan hong ve ka kobza ho hi fel stainless steel ho kan manga thakop me kobza hi kon vel te no ma tin tun atian eng lai sing vel bor ate hi tui lik om thei tur hi om lawani an char na hi thakop maya tiang te po hi thiam thil big venia tiang lai te po hi tun lai chuanin mcl te silicone te hian tam tak chuan kan char thina hi a nget tok lawarin om tok lawani tila kan ta setuna kan mu lai pa hi chu hi a fel free flow ania chawjong hon hi tangkai ko maya mun he lawa kian cabinet moi tak hi kar khat vel chungin tai chung emi po hi thotana kan phur chu ka enrinia kan zo fel thap thei ani milo dor ve thap donia